tuần trước mà nomination kan han file hian YouTube pa po hian voi tam tak ka soi to thina India ram constitution a hian lalram pahni a oma hei thutlung hlui kan hu da nang chuan zerazim tlang le ebal tlang ang kha mal som na le an chia ti chuan chumi a chuan e khovel mi fing tena an pathian an tun den na secular democratic republic a oma chu lo le chu e pathian lalram la luisan min zerti ro om boka chu pathian lalram lut tur po chuan vote tha ka in than lampang ni lovin amaro chu pathian lalram namte kan lu la tur chuan nomination file lo chuan chu a thei bok lova chu kan hriat anga ya nomination hi chu kan ti ngei tur ani chuan e nomination kan file lo chuan khamal somna tlanga khan kan lut thei chuang lo chu zerama ero chuan an lovin pul thlang ve to thina mase voin ne kan thil ti hi chu zia ni lovin atakram ani awangin constitution ina pathian lalram min tiam ngei ram tiam ngei lut tur chuan nomination file ngei angai ni